Jake kali a chan pa Brian te chu lo langin lam na hmuna an shal te chu an donate vek tur thu te chu an ron soi zung zunga Daisy te nu fa chu lo langin reporters te chuan Daisy chu engwanga Jake ne na local dun lo nge an ni a engthil nge thleng ti te chu an lo zot nga la Daisy nu chuan alo la thlen lo awanga kal du lo ni thu le alo thlen ve le anom dun tur thu te chu an lo soya reporter pakhat chuan Jake chu ma taka alo thlen to thu lo soyin za mel tak chuan Daisy te nu fa chu an luta Brian chuan Jake kwa pa chuan Daisy le anu anom ve thu chu a shila Jake chuan a she pe lo ti shet taka amel ta ka chuan Brian chuan thu dang soyin engi a leidu chu azot ta da ya Ansian che rani thu Jake chuan lo soyin Brian chuan apui na amamodo nem ti azota Jake chuan charity ani hi pathian rem ro ta ni chuan a nei tur thu in a changa a chan pa chu akal sana Brian chuan miswala min chwa le ta a ti sepa Jake nu chu lo langin a bek chu midang ho chuan an lo fak lai la ya Daisy ne na changa adona ni thu chu in ti thei tak hian lo soi vela Daisy te nu fa chu lo kalin an lo fak nga luam luama chu ti lai chuan ebi chu alo kala Jake nu chuan lo au dingin engtin nge somani ve thei zo ka ti in elsen tak hian lo zot vela ebi chuan nui sang chung hian khovel hi chu azawani hi isha na tlem tak khan a chhui chuak phalawang ti deuh zekin Jake nu chuan mi house to ki tong ni in kalo sha a chu wanga mi thu cha ni ya irini soi ve ngam ti le tin ebi chuan Mr. Ray a thu soi chu in kung kaina omlo ti in alo changa Daisy nu chuan heta om turi ni lo anin zum na hi ti chha tum su advice ani chu odam le ngei om tak hian lo ti ebi chu anui haka min ti der zo kem ni I thluak hian na thok lo zok nge ti in ebi chuan ngei om takin Daisy nu chu a changa abe ka chang chuan lekha pakhat phorin Jake nen hian kan la in chen lo ma se tu emo hi chu a man mo khop mai ma se ke hi ka thu ber box si lawa ti in a kal san ta hloma lilam na hmun chu lo langin Jake le Brian chu an lo luta email chalutuk Miss Daisy in a na chan po anyang me che pakhat hian lo ti a Daisy wang khan anu puya chena nia ti in me che pani chuan Jake chung chang chu an lo soi sap sapa Jake chuan a shepa veka Brian chuan an shut na chu apui na rem veka ni thu le tu ma chu anin thlak thei lo thu chu alo soi nop nopa Daisy chuan Jake bula a chu du thu soin guard chuan alo rem ti lawa Daisy chuan tunge kani shelawa mi ti in guard chu azota guard chuan an chut na tur chu ti fel sa ni vek thu le an CEO chu za turina ti a Daisy le anu chu in kain an sit lam chu an pana Brian chuan chut na rak pakhat chu enin engwanga Ray chu local lo nge ani le alo tin ya nia a chu ti lai mek chuan ebi chu room chunga chuan a ron luta Jake le a chan pa chuan lo thirin Brian chuan chu tianga nula mel tha chu a du thu a soya Jake chuan kan nu puyan ya ma se kanin chen chep to alo ti vat Brian chuan inu puini om taka isoi ve zia khamo imi ta delem ni Daisy iPhone adom zo ka ti sa sa a ebi chutna lampana kal chu an lo mudu hlom hle a chu ti lai chuan an li lam chu chanin an chang ta sap sap hloma Daisy le ebi chuan in chan siakin 8 million la yin chu lem siak chu Daisy chuan a changa Brian chu lo nuin an pahni chunga son kalom hle mai borra ka changngal atalom lom thu ka vashil do ne moni ati vela Jake chuan akutum lo mu in a thak taka chilo tur chuan lo ti Daisy nu chuan a chang tawa ti hle a du tok ri turin lo ti a atopa chuan chu thil chu Daisy chuan a changa ebi mel ran chung chuan engthil ma apek don lo thu le Jake po chu ata ani thu chu asoya midang te chuan house hle ma se amol ani hi hilem ziak hi a hluwak lo an lo ti sap sap Daisy nu chu ril ruha mel tak chuan a oma apahni na a chuan an san chair chu an ron ni lam le a ebi chuan 60 million a run changin makan lo ti hlom hle
Jake chuan 70 million na run chang le in ebi nen chuan anin chan sia ka Brian chuan Jake a hne na chuan imolem ni du tok ro ati a Jake chuan Mr. Rainen in elna kan nei me ka ni hi alo ti a atopa chuan ebi chuan hne na changin billion khatin aleya HJ crop ne na changa an nilam ve tur chu ron phau langin chu thil a mu cha chu Jake chu a thin rim ngei mai Daisy te nu fa chu mel phei nga lin Daisy chuan anu bula chuan chu chi chu engwanga helai hmuna om nge ni ti zo tin I shala nilom ni ati sa sa a Daisy nu chuan a shal ngei thu le engwanga helai hmuna om nge ani a shat bik lo thu chuan a soya Daisy chuan lau thon mel tak hian Jake hian a mu ve veka ka chunga alom lo ngotang ati a Daisy nu chuan chu chi chu adanga ni arin thu so yin Daisy chuan hosin a sui kha min pek nge ni hi ati a anu fa chuan an hlau thong khop maya ebi chuan a ril ru chuan ka zo chep to e ti in lo nui ver vera Jake chu a thin rim khop mai Brian chuan a chan zo tin lilam na hun hi ti to va turin lo ti a Brian chuan a sha thiam lo mel kher mai Jake chuan chi chu ata ani thu chu a soya ebi chu chuak nga lin midang chuan an thlir chapa ebi ba chu ma ama chawa omlai chuan Daisy lo lutin thin rim tak chuan ron awa mi bol hlo nu ti in ebi chuan kha thu ka kum thum chung khan kalo she to alo ti maka Daisy chuan nang hi thil ti swal toi ni ti ro engwangin nge inun ron em a thin rim tak hian alo ti ebi chuan kei chuan thil tha tan ka ti mai ani Daisy du tok to ro a thak taka nun reng hi ti in kalsan mai chu atuma Daisy chuan potle tin a bracelet chu alak saka engwangin nge he hi kapu hian a pek che ti in a vom chhat saka bracelet them chu charin aban chu azai thi a an chetla chu nopang pakhat hian lo mu rengin Daisy chuan a chwa sana a chwa pa chuan Jake chu a au chu la ebi chuan a phone chu phorin a una pa Ryan chu a kola Daisy chu chui chang turin a shil Daisy chu anu te bula chuan kalin anu te chuan tu ti nge ti in an lo zot luama Jake te po chu an lo thleng ve a Daisy chuan Jake bula chuan engkim chu ebi ti ani ti in a shila do so in ebi chu a hek char chara du tok ro ti in ebi chu aron awa an lampan chuan ron kala Jake anu chuan engtin nge Daisy chunga tiang thil hi ti thei zo ka katupa tura pai me ka sin thin rim tak hian ati Brian chuan in sum tur chuan alo ti hloma Daisy nu chuan thil ti swal tu ni hi engtin nge Daisy hi ati na thei alo ti vela ebi ne na chuan Jake chuan iti ani yam ti in zo ta ebi chuan ka ti ani kha ti nge ngi om tak hian alo ti saka Jake chuan ka zot nun liang che iti ani tak takem ati le Daisy chuan in pom vek to kha zo non le nga yem ni alo ti a Daisy nu chuan eng ang me chia ngei nei hi Jake ka fanu hi arai me kanya thai tu mem ni ti in chapur chung chuan a fanu thlawang chu alo hau saka Jake una nu chuan ebi tiang hi ama in ini ngai lo kha ka oi theilo zok alo ti ve a Brian chuan jinvi ithu soi kha ngai to chiang ro alo ti wat Jake chuan ebi chu Daisy hne na ngai dam dil turin ati a ebi chuan she mel takapanin Daisy chu alo lom mel khop mai ma serin lo takin abeng ta chura ebi chuan thin rim tak hian he thil hi kapu ni na changa ka dun ania engtin ngei ti chha thei zok min huwa ti chu ka sha ati vin to ra Jake chuan ebi chu posonin arai ti shata che alo ti a ebi chuan lo ngai thlar u vo in nia chang hian Daisy le ke hi mel ma kan ni to ang ka in tia me ti chat pa chuan ebi chuan bracelet ke them chu a hum thi a Brian chuan Miss ebi ikuta thiania ti pa chuan aron shuk sak mol mola Brian chuan damdo ina kalang ti in shwai mai chu atuma ngai dam dil ro Jake chuan alo lati fan chu ti lai tak chuan ati ani lo ti in me chenau pang pakhat hi an lam pan chuan ron kala Jake unau nu chuan
khoilam me chino pange ani an pahnih chawin an oma engkim hi ruwa manna vek ani hi alo ti zung zunga chu naupang chuan unau nu hmel tha iti hi ani law ka mu ve ve kalom toilet a ka om renga lom unau nu hian a beizo kalom ti in Daisy chu a ko ka thil thlen dan song song chu naupang chuan a soi ta veka Daisy chuan naupang mai mai ni kha a thu soi kha omzia omlo alo ti a Brian chuan naupang thu soi chu a dikarin thu chu alo soya Jake chuan limi chang ti ro ebi tiang ran tirin ipu ti ro a ti a Daisy chuan ani lo thu lo soyin ni khoshilo chuan atlu der zuya damdo in chu lo langin Daisy le anu ti ho chu an lo oma Jake chuan Daisy chu zo na zo atuma anu chuan chol hadam ri amamo thu chu alo shil Jake chuan zo lui thau chu tumin Daisy nu chuan a thiam lo ni thu chu alo soiwat Daisy chuan chu chi chu a du berani thu soin anu thiam lawa chuan na pu a Jake chuan chi chung chang ni lawin thil dang ani ka zo du che alo ti Daisy chuan min do pituma mo te chang nang hi ka she to che a khanu kha iring zo ka mi a ti a Jake chuan naupang khan do ta soilo chiang takin a soyani min chang ro adikem a ti a ki boy to lo tur chen ka ti che ani lom ni ti in a kalsana Daisy chuan zoi ve ngal chu atuma ebi chu ala ru let ve ngei tur thu le melma anni to thu te chu aril ru chuan a soya Jake chu a in ngai to boy mel khop mai ama chu adik lo so kem ni ani chuan rei kha engi ebi tan chuan ani ti in a in ngai to a Brian le Jake chu lo langin Jake chuan ebi chu adu empty azota Brian chuan nei theilak chuan thillom om takan yang ma se ka in ring tok lo ati bai ba ya engwanga Daisy chu thlang zok nge ani ebi chunga an che dan te kha I mu ve lawem ni ti in a zot let ngal bok Jake chuan Daisy chu a mangai lo thu le afa pai lai po chu afa ni lawin a u nau pa thita fa ani thu le ven him saka du thu chu a shela Brian an mimol takani thu le aril ru chu a sha thiam lo thu te chu a shela Jake chuan ebi hian engwangin nge in soifia na po om lawin a pom vek le a ti a Brian chuan ngai sam mel tak hian enga tan ma angai to lawani mai alo ti sam e ta Brian phone chu lo ri in Jake chu a mu tira a kal san ta bok Jake chuan ebi chu kolin midang hian phone chu lo changin ebi lo ti boy to lo turin an ron shela Jake le a secretary lo langin a secretary chuan FIR thelut mai turin le ebi chu anupui alani reng thu chu alo soimul mola Jake chuan HJ kropa kan kalang ati a ebi le Ray chu lo langin Ray chuan Jake kan lo biak thu le lo ti boy to lo tur ati thu chu ebi bula chuan a soya ebi chuan iti chalu to ka lo ti wat Jake chu HJ kropa chuan kalin Ray mu du thu chu a soya appointment nei lo chuan a mu thei lo ti lo dan tum ma se akal lui ta thau run kong ka chu vakikin fashion show chung chang soyan ngai thu chu avashila ebi chuan pona Jake ka omem ni ti in a zota Ray chu lo bu ngatin ebi chuan lu ti lo turin u zai zir zong zong nen Ray chu a shela Ray chuan ka boy ti a changin Jake chu alut lui ta thawa ebi chu file lawin hlia vatin Jake chuan amel zewa iom ti ka shalom alo ti a nameplate chu lakangin CEO mo ti in ebi chu amel zewa ebi chuan engwangin nge za na nei mia lawa I khosak theya alo ti a min chang ro Jake chuan lo ti in Ray chuan nameplate chu lak sakin inin chen thwai do na chu ta chuan I lo boy na tur om lo ti in ebi chu alo chana idin mun hi alwa to tur khopa I ngai sak me chia chu enge inin kara omang le ngei om tak hian Jake chuan na ti I thu soi kha ngai to chang ro phasan tuini kha thinrim tak hian ebi chuan ati ve boka Jake chuan a number therapek lo chuan apu in azon chwa theilo tur thu a shila ebi chuan kalo ngai to ve mayang chuak to ro alo ti a apian chamathleng chep to a ilo ngai to ve ka be sei ti in chwa san chu atuma a chwa pa a banga lekha intar chu a shat nu anga ti hle ebi chuan
engtin nge ka thei ngil thei zok le gift that tak ka ngai tu anga ya ni ti in ngai tu suya Daisy te chu lo lang le in apu gift atan chuan enge pe ka tum chu je ka u chuan lo so ta lemziak hlut taka le sak tho chuan Daisy chuan lo changa je ka u chuan ebi po apu in som ve thu le apu chuan angai na hle thu te chu asoi le a je ka nu te chu lo kalin helai hmuna hian ebi bak mi hrangan om lo ti in Daisy chu a shela chuti lai chuan ebi chu lo kalin je ka nu chuan tungei ni a helai hmuna om ve tur hian alo ti a ka tu nu ni kha ti du da turin tungei ni a ti pa chuan apu chu a ron kala Daisy chuan je ka pu chu kaya ron tu ma je ka pu chuan ebi le je chau chuan min pui thayang ti in Daisy chu alo nara ma se je chuan kapu ebi nen hian in chenwat kan tu mani alo ti a je ka nu chuan lo tui ni watin ebi chu Mr. Rayabula a om to a chu wang chuan chel lowin ikalti rang u nui chung hian alo ti apu chuan ebi chu ani tak tak em ti in a zota je chuan kapu ti loi su tuna chuan a hlim to hle in ka hria ebi en chung chuan a ti le khera apu chuan no pang nei let le tum ta che nupui chata ki chan don ani hi alo ti wata kapu ka ti pallu tuk ti in ebi chuan in thiam lo mel takin alo ti I hlim na tur ni chuan a thalum nui ver ver chung hian alo ti a Jake chuan borak thak dang lamin vo in ni hi atana ni a athil pek don te enna hun nei turin ati a apu chuan phur takin alom thu chu alo shil Daisy chuan athil pek ken chu hmutir ma saberin Jake nu chuan I lemzia ngai nat ber man lai lemzia ani hi ti in ti thei takin alo soya Daisy lemzia an han mu chuan ebi chuan alemani thu alo soya Daisy chuan thin rim tak hian million so manani a alemani lo thu soin alo chang ve hle hei hi million khat ba ka ni lo million so man hu lutna anei lo alemani hi atak ngei I leito don nya alo ti a Daisy chuan he thil hi nangma ngei pon leitumin I changa ni lom ni ti in chuta Daisy chuan thil ngai twa thutin hei hi ichik vekani ti in thin rim takin a nga ebi chuan isha thiam lo wang mai ni kha le ka tum ve ringa lom ma se je ka om wang khan adang ka du le zo ka kaputa na lemzia chu von reng ka du ta zo ka ni I du wang khan ka nei tir chi ani kha ka du chuan ka lak le sak thei reng che lom ati a Daisy chu a thin rim khop mai je ka nu chuan lo sha thiam turin je ka pu bula chuan ati a Daisy chu kal sonin tu te emo hi a phone a ebi chuan apu chu athil pek lo mu in Mr. Ray ne na an pek ani thu chu asoya je ka u chuan kapu lom takin don sakro he thil nei tur hian na ni laia thokania a chak na zong zong po a mang zo ve kang ebi hi mi fing takani hi ti in omze nei ngei om deuh tak hian lo ti ebi chuan thil pek dang ama siam ngei ala nei thu chu alo shila apu po aphur hle mai ebi chuan athil pek chu entira adu nge be sei thu in apu chu a shil apu po chu alom khop maya ruma atar ngei tur thu te chu a shila jei chuan lo en rengin ebi chuan engi mutak a thopani ti chu a she theya ebi chuan ama aba chum songa akal lai chuan chhuata chuan tolin atuman chepa jei chuan lo pom bet man hlawin ebi chu in la sang ngal vatin min khoi su alo ti a Jake chuan I tuk chep kha alo ti let I puina ka ngen hleinem che alo ti ve wata Jake chuan khoi tur che in dikna ka nei lom tunge min du ma sa jok tu kha kala thei ngi re re hleinem ti ya soila chuan ebi chu aza mel kher mai kha thu kha soi to su min du lawani lom ni ma se hun chai bo pel to ebi chuan alo ti a Jake chuan ebi chu banga nam betin tungei ni chia ebi ti in zota ebi chuan Jake avon na chunam sonin kaltir tur chuan a shila Jake chuan dot min shilani ati a engtik lain nge ka shil che ebi chuan lo ti wat nang ne na to phi ka du tak ze to min ti be dong tak ze ta ni be sei tur chete ma ka nei to lo thin rim takin ebi chuan ati ya engwanga heng thil ti hinge ka ni isha tangai tungei mangai ti in Jake chuan a zota
ebi chuan ama chu inzo zok turin ati a Mr. Ray khamo I hmangai Jake chuan alo ti zeu oni ebi chuan alo ti vata do ti soi idu lo min ti thinrim nan mai chawi soi ani Jake chuan alo ti le iswang tuan na khaban san ro ebi chuan na ti hlaka hengi thil ti wang hian I hlimem ni ti in Jake chuan na zota o hlime sheom ti takai om hian min ti hlim ebi chuan alo ti Jake chuan ril runat mel tak hian hetiang mi ni yang ti kalo ring ngai lo ka nei che kha ka in chhir tak zeta ni a ti a chu thu chuan ebi po ading ve khop mai vo in ni ra se kanin chendonia ti in a kalsana garage thlen chuan ebi chu tu emo hian alo chang renga ebi chuan zui tu anom ti hri thiamin nunglam hoi pa chuan ka hlau lo cheu ti in a awa a hmalama chuan mi pa pakhat hi lo ding rengin ebi ni le ni lo zota ebi chuan ani thulo shilin chu pa chuan vi atuma chuti lai tak chuan Jake chu lo langin ebi chu aron kwa a chu pa chuan avit ta zoka Jake chuan ebi chu a tha empty a zota ebi chuan hlau thong tak hian imolem ni ka tha nangma kha I thalo zokania alo ti a ebi u re te chu lo thleng ve ngalin ambulance kau turin ebi chuan a ti chula ani po a inhlam ve tho thu rain chuan soin ani chu a tha thu le ambulance call va tur chuan ebi chuan alo ti Jake chuan zoite hian min ngai dam ro chance nin pele ro ti in alo nge na Jake chu ni kho shilo chuan a om zui damdo ina chuan Jake chu ebi le rain chuan anom puya Jake nang hi keima ang chei ni tinge min lo chan ebi chuan a ti sap tho akal san mai chu atuma ma se Jake chuan akuta man betin apot na ya Jake chu bo in ebi chuan a muya a fo pala thovatin Jake ka po chu alo hara ebi chuan thupa choi ngalin kaladu thu soin kalmai chu atuma Jake chuan lo man bet le in kalsan lo turin alo ngen ebi chuan doctorin chol ha damangai thu a shil thu chu soin Jake ka phone chu ebi chuan la in a password ta zota Jake chuan I birthday ti in lo chang a number chu pe in thil thlenga om chwa min lo bedonia ati a kalau to li ang che ti in a kalsan zui tabok a secretary chuan Miss Daisy hian 8 million ala chhuakania ati a Jake chuan eng thila ti shetur chuan atir ngal rain chuan pona lo ngakin a thatle thatlo te chu lo zotin I mai kha avasen ve idam lo mi ti pa chuan a chal chu a khoi saka ebi chuan alum lu tuka ti in lo chang vat Jake chu ala ngai rengem ni ma se iwa nei hle mai I tha hlawa engtin nge rei le kapa hne na kan soyang ati zung zunga ebi chuan ka thalom khapa kha tu emutirania he thil hi chansa kan mang theyang khapa kha license nei lowin boxing khel meka chu chansa kan mang theyang Daisy ne na chang doni ne yem ati a o ti pa chuan a phone chu entir ebi chuan makti mel tak hian rei mo rei ne engtin nge he thil hi nei theya a IG following list atangin mole ti in rain chuan osam takin alo changa amalte te in mi za chuang ke en chuak vekalom ati a ebi chuan mel tak hian alo thumbs up a phone kha ka heka gym trainer ania ati a ebi chuan ani chuan gym trainer chu minti na tumtu kha ani theyangem ni che mi thu mun nge yan ni kha pa kha chanchin chang so ka lo ngai ven ka lo tu mang rain chuan ati a ebi chuan ben thek pa chuan I ti tha hle mai zanra ka chi tang che ati a rain chuan jinx te lo chuan anuam lo ti in ebi chuan te reng mai jinx nen kan ti yang ati a ebi le rain chuan ebi ti na tum tu chu lo en chiang in a chanchin chu an chui chianga batam taka neya Daisy ni na chang poisa du wangin ati ti chu a chiang khop mai ebi chuan lo ti a rain chuan nangma tina tura tan a hmangani chuan poisa po chu a penge yang an thok dun ti na ni chu alo ti ve bok ebi chuan Georgia gym trainer chu a lekha ken lai chuan a voma chu pa churon harin ebi chu ngai damadila ebi chuan an zo na te thatta ka chang tur chuan a shil
Daisy nen hian enge inin kong kaina a personal trainer kanya kanin nai thei khop mai chu wangania kan che swal a ti zung zunga ebi chuan Daisy chu a right isha em ati a Georgia chuan o sha e kafa paelom ati a ebi chuan makti mel tak chuan je kafa ni lo mo ati a ateu lo mai kha hun lai khan UK ya kan char chara tuna hian enge hilai hmuna min kalsan na akir le chan hi ka shelo ati a ebi chuan zak theilo takani chu Jake tingi atem em le ti ina ngai to a chu ti lai chuan chu pa phone chu lo ri in asli ti hian lo ko la ebi na zo chuan Daisy ni thu in a shil changa ICU wa ebi ommek anga soitur chuan a shila phone call chu pick up in Daisy chuan na chu a zo to empty a zota Georgia chuan ebi shil ang chuan ICU wa thu chu a shila Daisy chuan 8 million chu anin nei so a pek tur thu chu a shile ni nuwa anma mole tur thu shilin an kal san ta a rain chuan ebi plane chu a zota ebi chuan a shil ta vek Jake chuan a secretary ne na chanchin zotin Daisy chuan poisa chu a transfer le vek thu li engi mo thu pa nei thu chu a shila poi khoi tu po kha hetiang ti china ni lo thu te engkim a in zomarin thu te chu a shila Jake kanu te hau chu lo langin until ti tur chu public ani lo thu le chulai hmuna omte chu million tak tak an ni thu te chu an soi vela Daisy nu chuan Jake le Daisy in nei tur chung chang chu arun soya Jake kanu chuan show nei so kan soi donia ati a chulai hmuna ommi pa pakhat chuan ALG company chuan thomna quality che tak tak an shau chwa chin thu chu arun soya Daisy chuan Carla invite ni thu chu soin lo ngoi mak turin alo ti a Brian chuan Mr. Ryan chutianga asom ve chu ebi nunna a chanwanga ni theyangem ti in zota Jake chuan ebi nin anin po thu in alo changa Brian chuan masi inupui ni to si lawa ebi hi atinang nanga Jake chuan Daisy po ka mangai chuang hleinem ka una pa fa apai wang chawin alom ka ngai chak ebi hi ana angti ka ringai lawani alauti a Brian chuan rang tak hian ebi zu nei waile adikem alauti a Jake chuan katani hi sherengang chi alauti let ve thunga in chungan valu chuan Daisy le u chuan an lo nai nga la Daisy in akut lak mai alo tum chu Jake chuan alo du lawa a u chuan chuturin alo ti bok ebi chuan show chu hostin Brian chuan chelawati le hle maya Daisy chuan ICU wa omlawa chulai hmuna chu makati hle ebi chutia alo lang mai chu makan ti hlom hle a an la mu ngai lo thu te chu an soi sap sapa Jake u chuan ebi chu tunge ini ti ina awa helai hmuna hian mi poimo tak tak an lo kal khoma nang anga re thei hi engtin ngei lo om ve thei alo ti a ebi chuan tungei ni a nun phung she lo reuh lutuk alo ti le ta Jake u chuan kuthak tuma apan ngal mai chu anu chuan lo dangin Miss ebi kan ti pal Mr. Ray Miss Chesini ti kan lo shelowa hosatan arwa che anyang mo ngei om tak hian lo ti vela mi pakhat chu lo nuin ebi an ngai dan chu an lo soya ebi chuan in ngai dan kha engatan ma ka ngai lo ke hian HJ Crop CEO ai karon o ani vo in ni hian tho ho na chen khatte hi rin hlel na wangin ti to pani do na ti ya soi mek lai chuan Daisy chuan ron hnial le in du tok turin le show chu ti boilo turin ati a Jake kanu chuan shwai chhuak wa turin security te chu a awa chuti lai chuan ebi pa Carla chu lo langin ngoi tur chuan a ron ti a Jake kanu chuan tlon mel tak hian lo belwa ma ebi chu CEO anga in soi thu te boina athlen thu te chu a shil zui bok Daisy chuan mire theile zak theilo takani khonga yin va shwai chuak ro u alo ti ve a Jake chuan du tok ro u ti in alo au chata ebi chu apa chuan kawin kapa ti pa chuan apa bula chuan akala midang ho chuan makti mel tak hian an lo en hloma rain chuan ka u nau nu ti du da chin tu te hi in ni mo ti in alo awa Daisy chuan thin rim tak hian
Carla fanu moi lo ni a ti ina zota Jake chuan ebi chau chu ata na rin omle kumthum chunga ama ngai to ber tu ni ti a she chuaka kumthum chung kanin neya nga tingi engma min she lo ti in Jake chuan ebi chu a zota ebi chuan mi zong zong sha thai tur hian Carla fanu ani thu chu soin a in thup reng na chan chu boina engi mo omwang le an vai tan a thazok ni in a soya re ya chuan ka u naw nu hian bank chungchang har sat na in nei khan pui turin min nge na a ti lai chuan Jake chuan makati luat wang chuan ama po in veng man lawin atlu chepa Daisy chuan lo kai watin he thil hi anui za thla kem ni ti in a zota Jake kan kumthum chunga azon le kalsan tu kha ini alo ti a Jake chuan Daisy chu ngoi turin alo ti wat ebi chuan ngei om takanui chung hian ka chunga nun ron em hi du tok ro ani lo chuan ka chhwa lawang che asli a ti sewa Daisy landan chu adang lam ngal vek maya UK ya chuan I hminga ni lom ni a chong veu che em ni I thu shat hian ngei om deuh hian ebi chuan a ti a Daisy chuan ala shat ngai lo thu chu alo soivat ebi chuan thil engma hi thlak thei a om lo thu lo soin I tlan che thei lawang I thil ti zong zong atang hian asli ti pa chuan ebi chuan ku ta benga an phone chau chu ron ri in Daisy thlak chu an dong veka min chong hle mai Daisy nge ni hi ti in an phun sep sepa Daisy nu chuan delete tur chuan a ti chula chu ti lai chuan Daisy fa pai na pa khalo kalin Daisy nen chuan chung ko an ni thu le a fa pai mek thu chu ron soin miza pui om takani thu te chu asoya chu thu wan sha chuan an thin rim hlom hle Daisy nu chuan a fanu chu ti boi to lo turin le kalsan turin alo ti a Daisy chuan la chuak ro u ti in alo awa ma se Jake chuan lo phal lawin la omri tur chuan a ti a Daisy chuan lo thon mel taka Jake ka bula in soifia chung chuan dot vek ani thu chu asoya chu pa chuan voi tam takan chel swal to thu te chu alo soya Daisy chuan police call tur thu te chu alo soi ve bok chu pa chuan an nun dan zong zong chu lo soi vekin fin fian na po anei thu te chu asoya Jake chu a thin rim khop mai thin rim tak chung chuan a u nau pa fa a pai wang chawa boy pui ni thu te chu asoya Daisy chuan dot ani thu chu alo ra soi char char thaw Jake chuan chu thil ti wanga ebi ati na za te chu a she thar le a chu ti lai chuan police te chu lo kalin Daisy le Georgia te chu mi tha tum thu boya man an ni thu chu an ron shil Daisy nu chu ni kho she lo atlu in Ray chuan ambulance kau turin ati nga la Brian chu Jake ka bula lo kalin makati zia te chu aron shil chung lai hmuna om te chuan thil thlendan chu makan ti thu le an nun ron zia thu te Mess company chu bed company aya a tha zok thu te chu an lo soya za mel tak chuan an chuak ta hloma ebi chu apa chuan mi pui ma chuan in me sha tirin ebi chu Carla si awani to tur thu chu puangin ebi chuan makati hle a apa chuan ama rin na anga to thu te chu shilin hun nim om tak mang turin ati a apa chuan lo mit mei sewin ebi chuan sho chu an chen thwai tur thu te chu a shila ebi chu ama chawa amut lai chuan Jake chu pangpar nen lo kalin a ko chu hlipin ebi sin ti ratuma ebi chuan lo bengin kamamo lo alo tivin hlaka Jake chuan ama a ko chu the thla in a pangpar ken chu pe katuma ebi chu alai le thosi in thup tak hian pui tur chen min duem ni tunge kani ishat nuwa chuan ati a Jake chuan ini na wanga ni lo ebi kati pal tak zitani thil kalo ti swala ni ti in ebi chungai damati la ebi chuan hoi sangwa chung hian engthil swal alo ti wat Jake chuan ka ngai sak lo che kha kati swalian berani kalo ngai sak lo wang che khan ka in ho hle ani ati a pangpar chu dokana da in ebi kut wan chung chuan chance pele tur hina nge na ebi chuan chap chau chung hian ana zia thu te osam taka angai dam theilo thu te chu alo soya ana pai po alung phu tak nyal a shat man lo thu te Daisy ne na an tha ani thu te chu asoya Jake chuan in thiam lo mel tak hian nga tinge chu chu ka shat lo ti in zota
Abby chuan Daisy nen chuan a hwa zia te chu thap chungin a soya Jake chuan kwa in ka thiam lo vek ani ti in a hnema tu man an tina le to ngai lawang che a ti a Abby chu in la sang halin chu thil osam tak ani lawang ka pom ma che chu ka thu hlirin omang ti in a shila Jake chuan lo mel tak hian te reng mai a lo ti a an pahnih chuan hlim takin anin kwa a thakhat nuwa chuan Jake chuan Abby tan eirong lo bol meka chuti lai chuan Abby chu abula lo kalin aril jam to thu te chu aron soi zuya Jake chuan ipte atanga zungbun phor chung chuan chance apek le awanga alom thu chu a shila zungbun chu bun tirin anin kwa zui tabok